Zawmpuii Thla Pitari hiam hing tak chu pi Zawmpuii nia ke ni veng ho hi chuan Pitari tin kan soi mai thina kum somria ral kai don to nia kan no pan ve deuh lai te chuan ama kha anatar chelo nen ke ni no pang ho min hui khom kha anuama tin ke ni no pang ho chu mundanga po leng than ngai lovin anina khan kanom khom reng thina kan ria china po pitar phelle zai dam takania mitin khan kan ne em hlom mai ni kho lo rein ke ni po kan lo lei ka nga kanu pat ve tak deuh china phei chuan anina chuan chu angai tame ulova ina atom reng maya akum ten alo del hne ve to nen akhum po chua san thei to me ulova om china phei chuan thenom khoveng te chu kan leng lut ol lova a chau deuh hnuwa phei chuan zanlama po kan tlai war pui tak vo mai ni khat chu adam lo chuan sangha chak thu chu asoi chuan atupa te pahnih tluanga le zuala chuan insiam ngal zung in chonhulama an sangha di lampan chuan anin zui chuak ta ngala an sangha dil hi khuwa tanga hlat thama wang le chonhnu herboya chuak chau ania wangin zan khat riak tura inruam manin an sangha dil lam chu an pan dun ta trawa tlailam dali do na an sangha dil chu thlengin chumi tlaya hanman chu kai chuan tin atuk lama sangha man hlim tharlam tak hon chu a thazo ka an riata wangin tlai le jing me khop ti lo chu an man du ran lova an sangha man te chu chhum hal borin rong chu an bol zui ta ngala zan ri anei kham hnuwa chuan zandar sari chu ri reng to mai le meizial te chu zukhu tualin eng mosoi an ti luam hnuwa ti tur dang em om hek lo le mutna kai pharin an muzui ta ngala tluanga chu amu hil tran siar ti a chuan an dil chu ari bur maya a har zui ngal bok tluanga chu amu hil tran siar ti a chuan an dil chu ri bor maya a har zui ngal bok ambula me en chu a hum chung chuan a tho chuak ngal thuaya sangha dil chu en kual ngal pupin tuilo phone deuh hlap bak chu engma hmu nei lo ngai thatlo na po nei lovin thlama chuan lu zui ta ngal thuaya zuala chuan enge tin lo zot ngal zat bok tluanga chuan engma ni lo thu soin amu thale ngal maya zuala po muthil tu men le thak bok tluanga chu amu hil le tran siar ti a chona ngayang bokin sangha dil chu aron rile bur mai le tun tum chu ama ai ma kha na ring zo ka eng chunge mo tia pe lo taka thole truin dil chu a han en le nak chuan engma chu mule chuang lo engma mu lo chu thu ran ni se dil tui po chelawina ding thiap maya angai na hrelo taka hoi kwal rukin thlama le tuma a in herlai chuan an dil sira chuan engemaw phefua mai hi amit sirina hmuhman ngai thatlo na po nei lem lovin thlama chuan lu zui le tamaya mu thale ngalin amuthil dona chuan angai te bokin dil chu ari le tabur mai le tun rum chu tho chua chu tumbuai to lovin enga ma angai lo lui ve tlakmaya a hnuai lo te a dil lama meichhia phun ser thom chu a hriat chuan lo nei ron man ngalin ain lukhu ta ngal dai maya thom chu ngai thlakarin an thlam bul vela ta chuan aron phun le ser thina zuala chuan ngok thina ani la chu a har thei der mai box si lo thlam chu kalhual tu chu anom ti hriat takin penri hian muang changin thlam chu kalhuala luanga la chu alano pang vein thoma omta ka chuan fiatura han tho chua chu angam ngang lawani chu tianga reimoi tok thoma om hnuwa chuan thom chu re diakin leishik ram tak nial po hriat tur chu om lawa a re thiap mai ma se thom chu a re lawa thom chu a re rei lawa thokan bungbel chu ron ri rokin tluanga chuan inti huai luin puan chu kewina han bi daka an mei chem na al teng eng hnuya chuan tuemo lo thu thim khup mai chu wa muwa ama nu chon zonga thuani awangin a mel chu mu thei lowa ma se asama seidana mei chia nge ani ring
an cho me chu khoi sak ti hria takin an sanga chhumna bel chu ari le rok rok thina tluanga chuan an cho me lo khoi tu chu mihring ani thei a ring lowa mihring chu lo ni te reng po ni se thlama alo lu lai thawm hringe ya a in rin awang chuan engpo en reingam lovin a in lukhup le ngal thuaya rei vak lo hnuah chuan thawm chu a re le thiap mai ngam le ngam lovin tluanga chuan han bi le dek deka van nei thlak takin engma chu a hmu to lo tluanga chu thahuain angai ro chu alangam tak tak thei lowa chumi jana chuan mu hil ngam lok lovin rei tak chu amenga jing khowan nei lama amu hil ve chawani atuk jinga an sanga a han en nak chuan an sanga chhum chu alo ui vek maya ui satlia mai po ni lo zuala chuan zanama thil theng te chu engma hre lo ti hria takin amakati thu chu a soi luam mai bok tluangai ro chuan engma chu a soi chuak du lem lowa sanga chu manzung zungin tram hne ma tin an cho thing omang ang chuan bara ti chuan tuk thua nei ma taka an ron ho ta dai mai ni zan khat chu veng danga ka thianu te na lengin zan rei ve tak thleng chuan ka lenga kan ti tin dun mel maya anuam po kan ti khop mai ho tura anin ka chua san meu chuan dar som pakhat chu ari thuak to ni lom lo nui vor chu mi an ti zong chang nui vor ka kalmop mop lai chuan ka chaklam ko tang chuan mei chia chau ti hria tak rom hut mut thom chu ka hreta thut maya ding chotin thom chu kan ngai thachianga a re le vung mai ka beng chheria ngain kaltuma ka ke ka pen le don ta ka chuan mei chia na tuara ron rum tang ngut mai chu ka hria omin omem tilang langin ko panglam chu ka thei to kin ka bi trok ka min chang tu om lovin ala rum ngat mai le oi kanu tin zoi le fia taksin arum ngul maya kan ngai thak chian chuan pitari onen khan inang ka titariau le ngal chuta kathawa min manin fia po tim buai to lovin kanin lampan chuan chak takin ka kal ngal mop maya thom chu engma hrezui lovin kan veng po chu ka thleng zui ngal maya pitari te in ka pel don lai chuan an tuk bera hian pitari chu alo ding renga chu ka han mutani chiang le fia taka milo mel ko wina mel chu a cherin adol dang ema ke ngei po chu ka leng lu fo mai ba ka a boy som tu jinga po ka tel pho wa andin mun that lo zia hre chiang tu kania wangin chuti taka ka han mu mai le mit khap lek lawa milo en ngar mai chuan makkatin ka thawa min mana ka kal chak zual sawa in ka thlen hnuwa chuan kamut muna ka thil mu le hriata chu ka ngai tua zui neu maya atu ka hriat danin khatia pitar room thom ni om tak ka hriat lai vel bora khan pitari chu amaran mulo hi lo ni a chat thlatai motin a then chuan an lo tra man hi ala lo ni khami hnu tang kha chuan pitari chu ka tri deuh tatlat maya kalen lu changa zawin puitura minti po chuan ka hnial ta zel maya ma se nial sen reng ni hek lo le pitari mel chau tak khoma muba mai ka mu piang chuan ama jana an tuk bera alo ding reng ka mu kha ka hre chuak zia thina achang phei chuan ama kan hruk vai la te chuan milo mel le kur thina nuam lo du takani pamaru te nu pa chu lo theilo na wanga ram ri anga in hre tak chungin enge mo thleng thut om chuan in hril thenghal thuai tura thuin chain pitari chu raman ria san ta ni an ria lu jana chuan eng thil dang lam ma an tong hran lo ma se an ria lu tuk zan ri anei kham hnuwa chuan pamaru ta chu in thiarin anin thiana hmun hi waw hrul mai omania a in thiar lai chuan a hnung waw lama chuan phunre le bulbul hi hre thina atira chuan ramwak emovel anni mai ringa enga angai hran lowani thom chu aron hnai zela a in thiar zo meu chuan tongri bulbul po chu a pia luk chu ron thleng to tunge ti hria tumin a me en chuan thom ron chhuna lam nia hria chu a han ena ma se to mi hring ma chu mulo ma se
ngai thalo na po nei chuang lovin thlam lama chuan a pheisan ve le tamaya thlama tanga le nu rei vak lawa chuan mutna kai pharin an muzui thuaya mutmuna chuan an hmabak te soin an ti sepa an ti lai chuan tuemo an thlam lampana ron hei hadap dap thom chuan ria ramwak anomani chu an ringa enga wakan ngai san lo an thlama chuan thingpui torin in an tumtak thuta tin an lo ngai chang de oran thung thom chuan an thlam chu aron thleng thei ta reng lo an thlam aron thleng trep tia chuan thom chu an hriatirna chuan a inson le zel thina an thlam chu aron pan le thin in an thria nuseni ngai chu a tha thei meu lova an pa marwata chu si che tamuin pamarwata poin engma anirin lo thu le lo turam lo thu chuan alo nem zung mai bok chu tianga voili vel zat thoma inson kwal nuwa chuan thom chu are thiap maya are dan em la chuan ngai chu ati thalo let ling jok hialani chu ta le an thlam thanglam atang chuan meichhia natuar thom chu aron chuak thut maya nuseni chuan hlau to takani pamarwata chu akwa ngal choi maya pamarwata poin anupui chu lo thlamuan thuain tungeom a han ti thata thom chu are le ngal duak mai ma se are re lo kher mai le pitari o nge mai chuan viale chiang tak mai hian mama tin pamarwata chu ran ko zui ngal zat maya pamarwata chuan anu o chu lo hai mu lo le lo lam ai ma chuan nu chu angai tua hleya abora la chuan angai min mi ato mai ni nuseni rein a hlau hle ti ataksa khor dar ner tang chuan a hria pamarwata chuan hlau tur om lo thu chuan atong thlamuan le ngal thuaya a soizo man ma chuan an thlam chu aron in soi chiam maya pitari bok chuan mama tin pamarwata chu aron ko pa ruai mai bok nuseni thabar mang ang chuan pamarwata chu akwa ngal chung maya pamarwata chuan kanu hetiang turani love hei seni po iti hlau thong lu tuk dona lom le min kian san ri photla keini po kanon ho thuayang tin odom thlap mai chuan nu chu a han hawa chu vele an thlamin soi po chu chople chilin ti boi tu engdang ma an tok talawani zanrei thuta ho chu an ti ve de mai ba ka anupui hlau chuan azana ho chu azuam miao lo wangin atu ka ho mai turin thu chu an ti tluwa nuseni chu muhil ngam to hek lo le tlaiwar dun thakin kola en rual chuan in siam sokin an ho zui tanal nal mai ni an ho hian pitari chu alo la thiem lowa an ria san ma ai chuan lo chaw zual to hle mai thung pui chu pitari boy pui tu bernin pitari boy puin a boy ne hle maya nadang engma thok man me ulowa zan khat chu kan venga mithi kan neya lumen ngai ni awangi mitam jok chu mithin lama kan liam diak maya zan ri ei kham vela chuan in leng han nei ve zut ma se mithin lama kal turin an in leng te mai ba ka achung te ho chu an liam diak hlom maya pitari nen chau chuan na chuan anom zui taran mai le pitari chu hrufain a hruk fai nuwa chuan in bual turin bathroom a chuan lu zui ve ngala zai para ratina zai kar laka chuan sitting room a vei kual sek ni om tak thoma hriat awang chuan han chol data angai thak chian chuan tuemo sitting room a vei kual chu anum ngei mai le an bathroom hi sitting room lama om ani awangin chiang takin a hre thei ni tunge ring deuh tak chuan a han tiroka ma se chang tu anum lo chang tu om lo vei kual thoma la hriat ring awang chuan tuemo no lu ru anomani ringa bathroom kongka chu gym te hongin abi deka ma se tu ma mulo abeng charia puwa ain bol san le maya reipo ain bol zui ma chuan a vei kual sek thom chu a hrele ta angai chu a thachi to lowa ain lei puata ain hasok soka a chuak zui ta ngal dai mai le a chhuwa dona chuan thom chu room lama chuan lut ni na hria sitting room a chuan a hoi kual reka tu ma chu mule chuang lo room lam chu pana
alu ma hret chuan pitari khum epa dar thlang an dar tang chuan pitari chu khuma chuan lo thu phel than hian ava hmuwa hetia ava hmu hian pitari hnunglam chu ava hmu ni pitari chuan dar thlang lam ron hoi chuan a khisuk maya a hmela wang chuan pui chu a trim sok maya a ding chot mai in thing har le watin ruma chuan a lut pa pi I thu chuak pe lo tin an belut bor bora ma se api mutna wa en chuan ading chiang ngei mai le api chu akal san ang khan alo lamu reng maya alandana chuan amu hil ni ngei turani pui chuan makatin athawa aman chet maya chetna chang po shelo khatia arumalu don te apo khan api chu athu ngei ti dar thlang khan mu chiang ema ani damlo chaklo tan chuan mit khap kar leka alo mut fel than hun omina shelawani ain bualaya TAWNHRIAT nen chuan thilpa ngai ni theina shelawa launa chuan athawa mana ruma po omreingam lovin sitting room lama chuan a phei tok maya thuthleng a thut nu re lote a chuan room lama chuan thawm chu a hrazui ngal zat mai bok veikwal thawm bok ania api lo chu tudang ma chu anum lo ti a chiane ma wang chuan a hlau kher maya wafia chu soilo thenom te in lama phei mai chu adu ruma api dam lo chu ama chu han kalsan em chu angai ngam bik si lo hlau tak chungin thawm ngai tharing chung chuan a thu sai dar reng maya a chung te lo ho hlan chu a ngak hlel ngei mai le dar som vela a chung te po lo hongin aron thlen dona room lama thawm po chu re ve chau maya a chung te ron hoa chuan ruma chuan lo kai lut ngal sok maya eng mai ro hril du lova ari nang chein ruma lu chuan chutiang thawm siam tur chi engma chuan hmulova api po chu amudan ngai in alo mu fel than mai ni chuta chin chu api chu ama chau chuna umpui ngam to meu lovani pitari thla chuan khodangan chungte po chu alo tlo kwal nok hloma pamuan sang te chung po lo tlonga an hlau hle nge ni pamuan sang te chung tui takan mutlai chuan tuemo kongkharon soi dat tu chu anoma wang chuan pamuan sang chu har hlol maya sana anena dar khat chu alo ridon ter to mai le tunang huna tu chunge moni tiril runau nawin a tho chuak trai maya kongkhar hondon thleng chuan kongkhar chu alain soi dat mai bok kongkhar han hong chu tu ma reng chu mu hau lawa mak chu ati ang reng viau mai ma se hlau san lo tuemo chu om thadu lovin an fia ma nga ya kongkhar chu akal thale maya room lampan chuan akal le ngal zata room kongkhar chu an hong man trep te a chuan kongkhar chu aron soi le dat mai le tu chu ni mo tia kongkhar lam chu pan phei lein a han hon chuan tu ma chu mule chuang ho lawa in va han mo le o in fiam hun po ni to lo hi tilang langin kongkhar chu akal zui le ngal zata pen ni bak chu a pen man lo tia kongkhar chu a ayana samai na rain soi le ta dut mai le pamuan sanga chuan thenrim taka iwa han chak don lawe o tiril ruin kongkhar chu man mo tak hongin adak chuaka konga te chuan dakin tu ma reng chu mulowa thenrima ha chang thial babapin ina chuna lut le a kal thale ta ni room lama chuan alu zui le ta anupui chuan enge ti lo zot watin pamuan sanga chuan zuroi om thadu lo velan nirin thu asoya muhil le tur chuna hril zuya an muhil tran siar tia chuan ngai tein kongkhar chu ain soi le bur mai le pamuan sanga chu a thinrim to ngei mai chuta zet zong meicheo hian fiarai mai hian muana imu to mi tin kongkhar chu ran soi dat maya pamuan sanga ding oi chu ading khong chiang ngei mai le anu o ngei nia hriata wangina makati hle maya anu dam lo thu chu a hre chiangin a thadbak lo thu po a hre chianga arang theyang bera ho wat tumril ru kha ni renga chutianga adin khong reng lai chuan kongkhar lama tang chuan ani muana kakal le mai tin kongkhar chu ain soi dat thawm chu
Ain soi da thom chu a re ngal thri maya kong lampana pen ri chu a han thlek ngial thin ma se engma han phei po mu nei lova an kot kong hi kong ni lai takani awangin tu po lo ni se a kal liam ma mu man nge en ringani chu tianga a thlek lai chuan in chung lama anupui khumalo thu khur sai dar lar mu chuan a chhana zot vat bok anupui chuan khatia ichua hnu loka khan tukber so arun rile rekarek thina atira chuan enga ma kangai hran lo ma se omze nei taka ron ri rekarek an ei ma wang chuan ka ba hoi pheya chuta chuan pitar pakhat hian nui tho in milo mel ko mai ni chu amit kha lianin akare te chu zaw ema vanwar eng hnuai mu mai kania wangin ka chiang tuklo nain ma se kanu angka ti khop mai atia kanu ti hi pamuan sang anu soina ni anrum tu ber hi sang takania mishing tan chuan pon lama tanga aronda mai na chi chu ni lo hrim hrima pamuan sang a chuan tong thlamuan zungin an fa ten an hrelo hlau chu alom hlea chumi jana chuan an mu hil to lo chiang ngei mai le pitari po chu akum lam chuan alo del hne ve to nen anat na chuan mithkholama chuan akai lu tange nge a lumen jana tang reng chuan soi sep umin nula le tlerol chuak ti te phei chuan an hlau hle nge a har mea thingpui lum ho chuan an thlang le chak vela chuan mu thelo kal kwal sek om hian an hretlat maya a chang le lo en reng tu oman hreta wang chuan anom chuan wam hlom mot lova soi le lokila an har mei chena hi kong sir zaw lai fal ve taka an che mania har mei thingpui lum ho chu an ril ru chuan wam thei meu lova kong thang le chak te chu me enin an han chun ko le pup thina ma se engero an mu chuang hlei lova thingpuan chu an siam mek lai chuan kong chaklama tang chuan lung thil hian aron bum le ur thina an han aw le that thin chutia votitia an han aw that nu loka chuan kong thanga tang chuan lung thilin an ron vom le ta ur mai le a thi ma da atang to soi sep om to wang chuan anom po chu anwam to lo viau maya thingpui chu an siam zunga an sem ngala an ti fel vek nuwa chuan har meya let ngam po chu an tlem phar mai ma se engmai ro an tok to lem chuang lowani shuai te thian dun po tlaiwar pelawin da ni vela a thian nu siam te nin an honga eng mo soin an kalpa zela siam te in an thlen nuwa chuan shuai po ama chau chuan anin lampan chuna kal ngawa ama kong ko ya chuan tuimo kal liam chi amu rual chuan mani ngota kal ai chuan tin awum tanga hlok maya chuta ama kala han mu chi achu apo phengam ta reng lo ama chuan pitar jang kul to tak mai hi akal chut maya abu deuh luka zan chu atlai to nen pitara ama maya kal che chuan angai ti thamol heklo le adin nangaya chuan dingin athli rengot a en chiang tula chuta le pitar chu akein akal ni point a hreto lova atol hian atol del ni mai hian a hriani chu pitar aron hoile chi mai chule a hlo wangin a tha te chu a sai ngal dar maya ading khong rengot chu pitar chu tu dang ni lovin mithulumen mek pitar nge chu lo ni pitar chu ron le hoin hruai chu aron mel ngur maya reipo mel lovin malam pan chuna kalsan le maya mel rap thak lampang pu hau lo na chu minung chu ani lo ti a hria chian ei ma wangin malam pan chuan akal ngam to thak lova a thian nu siam te ten lampan chuan akal hlok maya an ina chuan a riak taringot mai ni khohar ina janma sabera chuan in riak po an thanem khop maya riak tur ho an kim tlan nuwa chuan an jingo padeu chuan tong trai na mangin a man zo nuwa chuan tu ma po ti rei fal om pe lovin an mungal deuh vek maya kong ka hnai beramu thua mai ro chu mu hil thelovin la deuh sek maya ain le lai chuan varanda chu tuimani hian aron rable le rak thina kong khar po chu aroin kaw le re thina leng rei fal an ni ringin enga ma ngai hran lo
minute nga don chu tinga ari reng nuwa po tuma aron lu thei tak silawa chuan atua chuni mo tiril ruin kong kalam chu a en renga nakin dewa chun kongka chu aroin kau ri trek maya pitaringe mai chuan alu chu aron rul lut ta heu mai le a mel chu dangwar piapin amit khurtela chu athukin amit hnuai chu adum wal kal maya a mui chu liak zau zawin akut cher tak mai chuan riak ho chu akok kwal den maya wa nei thak takin thuama lam chu aron hoilo hlawa kongka chu khar thale ngal thapin kongpui vela chuan atong ri bal maya tongri chuan in hnuai lam panin zoite hian arum zui tia mai bok chauti hria taka room ngal main arei vak lo hnuwa chuan ar chiara ar chu lo nei ti hria takin aron thom trak mai hlom in riak dangte ho po ron har trak in tlema upadeu ho pathum vel chu in hnuya chuan an tlan thlangal vata ar pakhat chu alu thuai bun ti hria takin aron khai chhowa aluero an muzo lo thung chu ba kero chu athome mo a thlai mo po mule hriat soi thom chu hriat tur om zui talowani pusiam liana thilton he thil ka ton na hi rei to viau maya kan tlang walai ka thilton dai to kha ni thuma nei du lovin he ka thilton dan hi karon da maya nge kan hun lai kha chuan lo nei ba kha chu eizon na kha lo wangin kumtin mai hian lo hi kumto lama chuan kan wa thina khang hun lai kha chuan thingte la lianin lo wa po hi sot lo viau maya thatel te me uta hi lo wa thian kan riak chuak thina ni thian ko ngai deuh mai pakhat ka neya chunen chuan kanin kom chot mai thina lo wa ta te po chuan kanin lom thina ni kan lo chu azim zok lo wang chuan kan wa zawa tha ka su zo hnuwa chuan ni ka puile a ama ani khatwat po thlinglo tur chu kan wat bang ani chumi tu ka chuan ama chuan an lo wa chaw tur chuan a fe ve le ta ni ka thian pa ming hi ro siama niya chumi ni chuan ke chu ka chol ha dama in lama chuan ka oma kalau chaw ve nen kamune leng hi ani deuh bera ka thian lo wa chu khothim hnuwa po chuan aron la thleng lo wa a chung te ngai tua chuan a thian pa ve ber tim ron ril ve a ke chu anin lama chuan ka phei ngal ani kan lo wa ban chu chawma tha wat vel ba ka om to lo thule thil danga ti koi ni lo chuan a cha sual ani karin thu te chu ka soya chumi zan choi khama alo la hon lo chuan ama ngai tua kal chu kan ti ta ni choi kham thleng po alo la ho tak lawa chuan ama ngai ven tur chuan chung khat lai na mi pa ho chu kan kal ta nga la mi som pahni kan kala kan lo wa naram hi a hlap hian maya kalkonga chuan a kha tokin kanaw thazela min chang tu chu om lowa kan kaltak ngar chuan lo waram po chu kan thleng ve ta ani chuan a lo wa tur po chu lo wa chaw lowa chutia awa chaw lo ti kan han hmungat phei chuan kan ngai chu tha to lo hle maya ka lo thona nge chuan ani chu achunga mi te a do chhona lama a che sual hi lo ni thing chuan a lo dela a del tu thingla lian nen a lo thi fel der to lo ni nuk chu aul du viau na in kain sum shama reideu lak chhuat tuma kan be hnuwa chuan kan la chuak theita alua andel lo wang chon mel moiro a hre om lutuk lowa zual ko te chu kan in tira a zon na tur siamin ke ni ho chuan kan zon ho ta ni kong chan ve vel kan kal hnuwa chuan kholama tanga lo kal te nen po kan in tok ta kan in to hnuwa chuan chak jok chuan kan kal ta ni atu ka chuan ka thian pa ve ber chu kan vui liam ta chumi kar chu in lama chuan kanom tluan ta thak maya alo wa bak chu atlem to viau maya akar le chuan anu le pa bula chuan ka soya ka thian alo wa bak chu chakai khorpa wawa zo ka du thu chu ka soita ni anni po chu anlo lom thiam viau maya lo wa sakatum ni a chuan apa chuan kalokal ve don mi hatia min ngai tu deuh ni chuan ka hria ma se lusun zo hlim lolan ni nen ke chuan angai lo thu le
phim khur taka ka ba tur tho chu ka hrila kadang thei sha mani keima chuan ka kalta lo po chu phim khur taka ba tin chama po thinglo wa chuan ka ba zauta ka wa zo chuan chakai khor tu chuan ka kalta nga la ka chakai khorna tur ka thlen chuan chhun chaw te chu ka fak ta phota chaw kai khama chuan chakai po chu ka khor tran ta ni rinai takin chakai chu an lo wang viau maya nitlak thleng ka khor chuan somni vel chau chu ka manani atlai do wang chuan ka hota chuta ka hon konga chuan ka thiana chu ka hmuta konga engma po ngai to lem lova ka kalai chuan ka malama chuan ka thiana ngei mai chu ka han hmuwa ka ma chuan a kala min hnung chhona wang chuan a hmel chu ka hmu thei lova a thuam hno ha ka tang chuan ka thiana ngei ni ti chu ka hre thei thian pa tin ka han kowa aron hoi chu ro siam ngei chu lo ni akal bo mai ka hlo wang chuan ka be chhun zom du lova kal zel ro nung karon do lang ti na hnunga chuan ka kal zela kan kal tak ngar ngara chuan khuwa po chu kan hnai ta viau mai ani churon hoile tin thiana kalome hatia chak deuh chuna kala abo chhun zom ta ni ka thian pa thla ka hmu ba khi chu tu thla ma ka hmu le ta chuang lova ka thian pa thla po hi voi khat chau ka hmu ni